Dovan kai pasal tha sang kunga Chen som pathumna ziak tu em lusei palian pasal tha tuai tirmit meng fia tak mai chuan mu mai nei tum hau lovinan thlir kuala lungpui chungan thlir chu sapui lian tak lo ui thut vung mai chu mua ama ria tok lek chuan pasal tha ka thae silai puangun nen ilowan hai ve antia kot chualung do lampan chuana pen chauta mei puan che chu lo thut hualin a kha tokin silai puak le thang thrina sang lian chuan sang ku nga chu lo mel ruai toni ani hian kel kum khuwa midang bel ai chuan sang ku nga bula kalzel mai hi athlang zoka ani reng la taka sang lian hi mei thai fa nia anu nen chawa khosa riang pui tui lia kan ni ma se buan muninan run khan anu chu mel makuta borala hliam na tak tuarin rangkung hian thei to pinam boi pui zui ta khania kel khum khuwa chuan han bel vak tur chuang po nei lo par ku ngi ne ro chuan thudel kil nein thei angaranga in hruai ngei antuma par ku ngi hi nula sa thalam sambu thazet mai ngolutuk lawania nula fel le mongzang takani sang lian chuan ilung leng zuk trap thol ti nam ni chongpui zun chuan a phuar nget hle cheniang mo ngoi takro ran ngo zongin kan vakal le donia anti chuan anui du hau lo le ngala sangku nga chuan nangalung leng la hia lungai su kaunau pa nenin la zin donia tielo chang le tin pasal tha ka moe tenan lam sek to wang chuan don fung chu anan chel ve ngala mei engina chun pha ka chuan an thuta daya than sei po chuan afapa mu hla na ngak hlel hle mai zol sang khuwa zong zong chu an hlimamati mai turani no pang le bel kuan tam deuh ti lo chu mu theanom lo zanlai ar kuan hun po chuan an lari lai maya nula then khat lain ar ke ziak te chuan lo phiar bela thasika in tan to don nen om tual mei chem kum upa te po hlum belan in chop faramai ni antlang wa lai an ralbo to dan ten soin hlum bel chunga tui hangin na thok thaboka zan reitel tela an huai tol maya pasal tha za le po amu thei bik lo a vei sek ringot mai ni sangku nga chu mu chak ve viau toa chuti rualin pasal thatin lunga chuan miang zat ngen vain chananga eng zat nge ron le tang ti te silai fung le ro thil eng zat chi nge ron honang le ti te chu ama le main zota ma se khovar ma chuan chu chan na chu hriat ani don si lo rammu ho ko chualung doa khongal warta te chu kho chu mi te chuan khovar ma lo chuan an po thiang si lova an ni lam la chuan khovar ma chu kho chu an lu thiang bik lo khuwa chu lo warta leilunga lang tran ti chuan pasal tha ka moe naute mi sang ho chuan thom na zo khan chuain chu tiang thom kho chung mi ten an hriat chuan reilo te a kho chung ron lu to don tian hria lalpo alalpuan sinin vapual changton ngau chuan a pen chuaka au pa ten muzuk fei holinan zuya mi sang te muak tur chuan an pen chuak ta ni lalnu lalfanu sai le mi thanu puite tlang chuak nu hovin thimal le thifen kengin an zui boka nula ho chuan ar ke ziak nen zuthum tha nen chuan aron po velea mi pui nol puin nung dolin mi panau pangero chu lalle upa te sira nap dok zok chuan an tlana an ni tan huai sen chak na pasal tha ni chak na le khomuan tu ni chak na chuan an thin lung cha thunun hle to mai ni than sei po afapa mu tumin mi pui zinga chuan a tel vea ami ta len na sakher mai te ko ngala chu phura tanga asilai chun so molin akap dur reng mai ni valu paro to ka tero chuan lalse pa chu lo kevin an lo buai ve hle thunga pasal tha ka moe chuan mi pui te nen anin mu don chuan
anau te chuan din puin bo hla chuan cham le ria tlangwal ho chuan silai so san lon unin zen khu chu chum leiwa kang mai hian azam chuaya kholamatanga local te po chuan lo chonin zing ni ron chua don suara chuan anin to khom ta lalngura po handing peu ulin akal nge ngul maya zol sang khuwa hian kan mi sang te kan chuang tak zet chewani loho to kan sang lam nge yang voin hian kan mi sang te hne nei kan lomang kan do ten te tial ani ta khi an ti chuan mi pui chun lo ho hlua chuta lalnu lalfanu le mi thanu pui tlang chuang nu ho te chuan an thimal le thina thifen chen mai chuan a thima var thulova lalkhua le tuitana thi shelova ral kar ring rola zan tamrol bo mi sang te hna chuan an peta hloma a hlulhom tak zetani Shangkunga le pasal tha ka moete an langsar lea. Shangkunga hi nulalam chuan an du sak dewani. Arke ziak ban tu ponga. Te konga po chuan an pom chukin. Anin mulo reito boka anin ngai man le mai. Sang zoni te hola chuan an zutlum tui tha chun lau tul boka. Lalfanu po chuan du sak takin hai zang nau hian. Apa zutlum chu mi sang te lau sem kuala. Pasal tha ka moe lau ang ngay chuan, khamanu chu a hoi buay tatlat mai. Khoya ka fapa chu omni, ri lipui ka nin lam tuam saripan taem ni, aron titange ngea. Chu vele sang moe le zanu na nu te, an unaw te churon nai ngalin, pasal tha ka moe chu an fa te chinan zota. Ralrama chuan shuai tu pasal tha chuan ingay maya. Ma se heng mi te nem tu rero hi chuan, a pasal tha tok lo tlat mai. Kan ramwal hum nan le, nung dama kan lo kir le thai nan an nunan hlan ta ni, an ti zuay raya. Lusun chung te ta nero chuan chan na lom omani silaw. An sak ruang po chu lova, lei dayan han zal ngot tur chuan don thui po le. An mit tui kau chuak tam tu ni ting mai ni. Sang lian po hoi kual ruain, lal mua lam chun pana. Lal chu upa ho le mi sang ram mu ten an zuya. An thom chu tra hel takani. Kum upa lam te po chuan lu ka puya tranga lau thirin. Or puar te pon dak va maya. Mi sang te chuan an silai le ral thuam man te chu lal sum huna chuan an da khoma. Ti chuan tu chuan bar turin in lam chun pan tarieni. Shangkunga po sang liana chuan a zui zela. Te konga te ho nen chuan liamin. Than sein afapa din mun tratak maile. Mi te du sakna dongani tian mu chuan alung nawa chuaka. Aho santa dai khania. Nie atan chuan lung chiat na thamani. Afapa po in ron thlengin. Te konga chuan sang liana chuan ena. Hei, shanga, khoi lam khual nge nia saliron kai zog. Ani meu chuan ka resi lova. An tia. Shangkunga chuan. Sang lian thuta chele. Hei, kanu unaw pathar karon hona ni hi. Te kong hei hi sang lian ania. Siang pui khotlang vala ni china. Ma se tu na chuan kan unaw pa ni ta. An tia. Chuti lai chuan pasal tha za le poron luta. Apadar lira te konga pu chuan ron zui bokin. Shangkunga chun lo lom thiam kher mai. Shanga chuan te konga hnena chuan fungi panhi chu adu zoga than tira. Te konga po a lim khop mai. Pudar lira chuan. Hei, shanga khoi lam khual ani. Tian zo non le chuan. Shangkunga chuan an ram mutira tranga sang lianan mudan te chu a soita. Tu chuan bara hun to wang chuan an soi zungin. Ngay no man tikher mai. Akar lakloa chuan dar lira chuan. Eng po ni se tu chuan bar pain kan ngay tha zui maing chu. Sang lian kan lo lom chenia. Hei shanga. Ipin katupa ra lukhai naron hodone tiin. Sanghal sare pa chuma. Nizanin bo hlarsian nu khan at chawang tiin. Arpui tui lai talbel lea.
than sei tenen kan lo soi ho to tiru tu thoni bar phot tengu sang lam nain tlai lu tu ka nge an tia te ko nga te pa fa po tho nalin tu thuan bar tur chuan an chuak tlang ta sang ku ngan tu la thlen chia chuan tlang lo mi sam thur tak le mit builu ka pingpi zolama tlan chho chum huta tlang lo mi hi zanu na lom nu tinan soi mai thina mi min mua moi lo zong in kho sangai lo sanga chuan tlang lo mi tlan liam ta chun thir wangin achana anda chuan a khongai tak zetani sang lam tur ngai ngam lovin pingpi zola ni le na tumani ma na zol sang lalin sialin rala aidona kho chung lamanin pu cha tan mep mepa kholaya mi panau pang ho po tu thuan bar turin an chung ten an ko lau mai vok choi thadu lo hovin tualan moi ve tana no nei thar ho lain in hnoirem chang belin an ngek chua mai then khat chuan ching duara an no te chu hnu te lo pein lal mua lam lal in hnai dewa pathloi ho sa chum tan tir thom po hlata ka tang chuan a hriata sanga pu te nan lu chuan tap chaka lo thu a pi chuan hoi khonge ka tu para lu khai chu sang ku nga sange e khai o kha ser thar te kan mu chu le I thameu mo ti pa chuan an chul thuaka sang lian a lam chun hoi lein eng ti ziange sal nei kan du lo ka ti kha an ti ngal deuh tonga dar hlira chuan I pi thin hi a tong ve te la hi ar pui tui zo dok dola kang mai hi nia hriat thiam angai to ni kan nun hi a chonu lam deuh to ni eng po ni se tu thuan khan siam tanula hei kan pasal tha te sang lam turan nia nga ngai om turan ngai lo ve thun mun rem pa chuan an tia tu thuan chun buat sai ngalin sang ku nga chuan sang lian an boi pui dan chu tu thuan bar pa chuan an soya midang po chuan an khongai hle mai an tong thamuan liama sang lian a po a thamuang tak zetani fere sanani chuan sang ku nga chu anu chuan a thuam uluk hle maya a puan jinga a thaber chu ar pui moi hloina ha kol nam le fungki le pai lunga pai tira ar ke ziak le thi fen te chu ain cheina tel boka silai chu zen long chau so saina aka ti chuan lalmua lam chu panta pasal tha ka moete lai thanga te le suaka te chu lo dingin thang bonga po zinga hlumbe la lo thut chil to nen ar pui mit men dur mai ani zong ati derenge ti tak po hi hriat san thin lo mi sang ho po zong chal nein zong chalan khima ngen chi nemo chong do shu kin len chon an ton ngau maya tuirwal te ton tel bokin kot chua nulain ar ke zia kan ban te kha akim biai hiananin bela vapual chang tonero chunom lo feile an ral thuam nei zong nen an ding ta farmai chu nula te tan chau lo po mu no man tlingani sangku po alang sarva maya mi sang te chuan aralu chuanin khai semta tin an mi sang ho choi moi tur hrimin nula tlang chuak ngat tuirwal le ar ke zia khimalam ve turin engema zat chuan lo som tela andar butum turte dar khuang tum turte le khuang pu te tum phi tum turte chu anin ringta mi sang ho pom zenei tak chuan in zuin an lulak chu da nan siama chuan an da chumi zo chuan an kalta bung mai ni pasal tha ka moe chuan malcho pe in an cham dapa champu ala cham zo nu chuan irimoi tum tu te chuan an oi tanin tum phi tin chon tum tu te chuan ral hol nain dale ral sial hol nain dale tinan an chem tang at maya chu vele mi sang ho chu tha tho le mel him pu sang chung si huai sen thun huai rol mel pu dak chung le zuam sual hlau om tak mel pu chuan zoi nal hian an ke chuan an phei the na an kalkual ta sul mai ni than sei chuan afa pachevel chu lim takin lo thira
sil tura vanga to te lulem tuna zong pasal tha tia hriat ani ve towa mi pui nung lama chuan in thlasung takin a ding kha nia mi thu soi te chuan ati lom tak zet mai sangku nga fak na thu hlir mai chu nia nu tan zong fa te chan than chan lai tluka mu nom hi he khovela hian om kher om love eng tik nia mo chuan an chung ko phuba po a fapa chuan ala lange ang le sanga pi le pu tenen roi cho chuan kil tlanga min an en dan te chuan za ta sot ni hian a hriata nula lam la chuan mel him sar hian an bevek mai din mun hian mi min en dan alo keng thui tak zetani kho chunga mi ming tha te zong zan kaya pasal tha te ngat phei chu an zona ten chang lo ngam lo mitin za ron an ni thina ni sale arala khomuan tun ni na chu mitinin an hreve vek mai sia zol sanglal in kota chuan phur rokul thei pani hi kar nei deuh hian an phuna chu sialara lu ai tu ni wangani a kual laia chuan sang sualatan phur chang khat tan thli thot zonga in vori suo thean khaya thli thot chuan in vori in sang sual ngul zong a za om khuk mai ni chung sang sual ngulin kar om chen vela chuan thingphe kan kham lea far tua manga tu kok vahai an ti vahai lem chu ta chuan an tar boka alulam che thei chuan da in thli na chem chet zong chuan a chunga phur chang khat tan nen chuan an ri tluar mai thina ralu siala ai thei hi an ngai sang tak zetani lu sei lua chin khotina chuan buan mun le mong kon khuain riang puyan run thu te kel khum khuwa anin bei thu te le zol sang pasal tha ten che chua thu thleng chuan a thanga khwal thu thang le arpan chuga pun duwe an tiang zong in thu dik vak lo potel nok to mai riang puilamin buan mun an nor masak thu te ari tela heti hun lai hian mar thlang lam lalten phai lama kor vain run thu choron thang ve boka khotin mai choru kain buat sai sau savin malam hun hriat ni hek lo le khamrang khuwa po chuan riang pui kho chan chin chuan lo hreve ngei maya lalfa pa sai ngura po veita vut mai zan ko thiang takania lu ka sanga te chuan an dingin upa ho po aron chuang kai kim ta chu zan ber kher chuan lenglen arte hi khuang harati em maya riang pui lal chung liana boral tia hria ta tang khan om ngai na reng a hreto lawani bu seng hun laya zupui lo ti luan na chuan atha ti thum dewa ain zo meu lo le ngal riang pui lal fanu chong pui chu amit thla cham wanga apa ne nanin biak na chu a thin lunga ron tharin ka fanu zong alano pang deuh ema thu kan pot chat theiri lawani e kumten veisela ala puitling ve mayang tina lo nar khania riang pui khomi pui ladam te chuan kel khum khuan bel tir hria lalfanu po aril ru nem deuh tonga khuan nei to lo nen lalnu ni chu adu ngei aringa tin lalnu thang pui hne masaka chong pui nei chu a tum don ani chuta khamrang lal sai ku nga chuan au pa ho hne na chuan hei kan khwal thui adik ngein karinga ka fapa sai ngura nu puyata na upa luana tenan biak chong pui ta khuwa kha an runa ni ome lal chung liana po boral ta kan fa mo tur chong pui le anu te chuan kel khum lalan belani mela han ngai mai po hian thin rim thak tak zetani sai ngura nen hian han soi remila kan pasal tha te po che chuwa ve se thang Paul kun ma hian uparo mana hovin sai ngura ten thok chau sela tin pasal tha te point zui se thang lal chung liana po kadar bukhat hian in raldon nia thei to pa kan pui tur thu te kan than ula kel khum lal khi lal chung liana u nia ade khir hle ang ti ro chu hriang cheu tina vai bel chuan fop ka uparo mana bel kuan tukhum sai ngar po churon hoi chuakin lallam chuan hoya saipa i thu nge fing thine
siang pui lama mun kan zau ti na ni mai dona atu la ni le sai ngura hi hanin zar phar sela pasal tha te pon lunga leng to nge a huni tia kan chuang mayang aron tia upadang te po chuan an pom pui thu chunon soi ve tliara chuat pui tliang hlur maya bel chu don fung nen an kuanin zan rei lama chuan uparo mana te chu tu le chuang mai turin thun ti tlu tange ngea lau sai ngura po anui hui to mai ni zol sang khuwa zong an rang lam na po ni ni zet aliam le ta tlangwal ho po bu phur turin an liama ranga po sang lian anen te kong anen zinga tang chuan che ve in mong vom bang mai chuan an che ta ngaya a chan po aram van chak sia fungkin nei ta bok nen an pa za hlela chuan zen lo den khol sak treu maya ranga chu fang zo chuan an bu that laya rol khanglam chun thir wangin te kong thing sengolama soni wak mai ngu miang khothir ko na zema voitam kan chung chho tolom le an ti chuan te kong a chuan sakhi tui hangan hop rai pa hian nile maye ngange ni min te khan min thim pui thak kherle tun min phur khaldon po ni lo chuan nikum lama mi po kan lai seng lova an ti bai ya sang lian a po lo ngatin te kong a chuan lai pong noi jok thlelol khopagan bar chu le sang zoni khoi wa loi mi thla cham le veng don ani hi an ti chuan sang lian a chuan a chobara phu hok mai te kong an tui uma ban lai chuan te kong ranga hi nia kan lal fanu khoi wa loi enge an zot te ka soi zin te lul ne ni ngoi tlat maya ti pa chuan an nui hakin te kong a chuan kan ranga i zong engma tingam lawang ama to kina vozal ve mai na nia karin ni an ti chuan an nui na sate chonulama chuan khothlir ko na tum ni anan chung lea thlaman thlen chuan an silai ten en dikin ni pon niam deuh to wangin anin siam tanta ranga hian ngal rualan suat bang kha la omina ring tlat maya zinglama khan khuang thilui kama khan an hnia ka hmua thing sengo a chuan an tomaring ani puto ka te lo chun hela te kong a chuan ma hruain chuti lai chuan silai po rian hriata wangin anan ding data chumi hnu chuan pachang mangang aurol chun hretatlat mai le an pian na khar zol chaklam oi pang chu ari thlanghala chu vele ranga te ho chu chak takatlan ngalin sang lian a chuan an u nau thathalu tuk chu makati zoka an nung bera chuan atlan ve pur mai ni na khar zol chuan la hlat deuh bok sia min pui teu min tran pui teu ti thoman hriat chuan an tlan chak zual sota te kong a chuan lo tha phang su kan ron tlane ti na duk pur mai ni hrui zam satlia mai chun pal chat mia maya ama ai chak chuan rang chu tlanin ani zong tluk tum chi poni lo sang lian a poron tlan chak ve hle maya an nung lama chuan thom hrengalin pui ngai hi a auring ve bokani rangkungan na khar zola thleng chia ti chuan a thil mu wang chuan an chek tlaka bual chuaka chu savom lian zet mai hian a lo suwa sama a theyang chuan a lo in veng ve na thisen a lo hnem to hle mai a chaw tran to ti po chianga rangkunga chuan a silai chuan an tin zetin savom chu chet ve renga wang chuan pu bual chuaka chu ka pala hlau sia chuta le a silai chu da lokin a chempuye phora a bula thing tuai ban puam tiat vel chun satin te kong a poron thleng vea savom lam chuan pantani te kong a chuan lo zam reng su kanon kale ti pa chuan a silai chu tung ve ngala ranga chuan thing tuai chuan savom lian zet chuan norbetin a hmuya khan an tia te kong a po chuan a chem lekin savom chu in hera ranga chuan rang takin an sat na savom zong avuna cha maya nati om poinom lo
ake nung lam pani mang chuan a ron ding chuaka a mami te chu ben thlu ka tum hle mai sangala chuan a kol hna ma lo keng si lova te kong chuan a rem lai lai lo sa tin bual chuakala mai thi nuang hian a lo wak sona chuti lai chuan oi panga tang hian savom hliam pakhat thi ron lum thale ngal chuta sang kungan hoi chuak chuan bual chuaka savom ka hi vom thiang an ni ti a hrethiam ta te kong veilama han ti tuarin te kong a point veng man lo teu khop mai chuti lai chuan silai ron puak thora sanga chu hoi man lo rang tak chuan ron puak lea ama savom po chu huk tuarin ala tang thei viau mai sang lian chu ron thleng ve toin angen mu chu ron sem tanani rang takatlan kualin te konga silai chuan la lea sanga na lo sa mek chuwa panin munle mundeu thoa chuan avaka pa chu zong a fan ril mel khop mai savom pani te chu chezui then ni talo bual chuaka lampo pan lo chuan sanga te unau chuan savom lian tak pani chuan la sa zuya tuna chuan chetu ranom to lo chuti lai chuan lai thanga le phunga te pon ron thlenga savom pani lo let ngut mai le sanga te unau lo tho huam te sang lian an bual chuaka lo boy som mek te chuan an mua lai thanga chuan e khai karon tlai de ani mo kola phunga ubual chuaka sova boy pui teu inin hliamem tin sang te bula chuan an kal ngala te konga chuan nui sung hian in tlai lo ve ke po zon ho chi kania alo tia sanga chuan khai o a hliam man che lo ti pa chuan ron pen phea te konga chuan tuna zong kamipat na zong nen ka chaw ani e pubual chuaka hian vom thiang an ni ti hrelovin a ka pani himole tin arin thu chuan soya sanga chuan a unau pa chu a fiam thu ni ti hreta chuti rualin bual chuaka chung changero chu thudik tak ani mela chuta zong pubual chuaka po a mai thi senina bual zui chung chuan aron thu chuaka e khai kavalom te rengem vom thiang an niang ti reng kalo don phalova fia zet chuan aron tia ma se a soi nu re lo te a chuan ni khua hrelo zuya mishing hi hliam le na kan tora asar hu lai hian kan lo chel viau maya chakna le chelna tam takan nei thin amai ro chu boy som tu kan neya kan thin lungan thlamuan chia hian kan hliam na zia hi kan hretan don chawalo ni bual chuaka po savom chuan lo khoi nual mana anila chempui nen ngot ani to sia aka masak zo kero chu a chemai bik lo a hliam nei lo zo nen chuan anin nuai zui ta ni sanga te hian wachan lo ngat se zong a chana chaw khopang le te konga chuan an mel vungin puchuaka chu savom hmunhai om hle maya ti pa chuan an nui huka tlangwa lo chuan om an ti lo nge a tu ma chun nui ve si lo sang lian a po a tlang nel ve viau toa a hliam chu nangotang sanga hliam in nem tin an zota sang ku ngalam hoi pa chuan lai thanga chuan tiru lang siamila ubual chuak ei zona ngai don ania tin sanga chu chik zet hian an ena ani chuan hliam soi tham ka nei lo ka thae kan sa chu kan phur zo don hau lo maya a lo ti da ya tlangwa lo chun che sangin mongrit big ni chun hlau thewani te konga chuan pubual chuak a chu lo om puya a thisen chuak te chu lo ti fa in a diar chuan a biang he khuam mai te chu tuam saka hlangan siam zo chuan lai thanga chuan ubual chuak a hi khuwa kan thlen pui watangai han ti le in sanga te bula chuan khiang zol ram lama van tum thu an soi ngala te konga point thing sengolama van tum thu le thoman riat thu chu lo soi ve a khati lai khan lai thanga te po kongan kalmek chawani
an sa chu tam lutuk lawa ak thevin pu bol chua ka chu zonin kho chung lam chun pan puita te kong ala chu la tong zat mai niliam don ruaya chuan kho chung an thlenga tlangwal pakhat tlan masak tirin bol pu lo wa ko turin an ti ni bol pu te hi khotlang mi poimo ko thei renga oman nia kong tluan mai khan bol chua ka chu rum ngat reng maya an inan thlen chuan bol pu polo phar buai ngal hle mai hliamanga bokani sanga ten thleng ma hlau zoka lai thanga te ho chuan salak dan tur chilo relin zanria bar khamlama lo antita bol puin saphai thau om se anti chuan te konga chuan au mayang tinatlan ngala sangai ro chuan an saphai thau khan nei to meu hian a hresilo zanria bar turin in laman panta sanga chuan te kong saphai thau kan kol to lawania kaputen lakolem tin kalpa chuan a zota ani chuan aum naka hrialom zanina kan zuk man don nia zanrian bar felila pianga nang polo tel veng cheo antia sang lian a chuna oi lo mel khop mai ma se a soi tuin ka hrie ati miau mai sia sanga chuan sang lian a savom ka kha kan zorang chumole a lo ti chuan te konga chuan khatiang te chu liam tur te sa tur ani ngai kei pabual chu ka kha kalo pe fel der to mai sin hei kana khonul thowa a lo ti le mia maya ani le ni lo wangin a thu tak ve riawa piang ala chuan eng tin nge kan honang le a lo tia piang ai chuan an no pan lai ta to te kong hi ring em maya kung lian a po som ve ni se an tia ani hi thang sri swal sanga deu an ti ni sang lian ero chuan ner to maya ani hian saphai lam chu ti thei vak lawani zandian bar kham chuan sang kunga teina anin nga khoma me cher lian tak hian pu far maya kung lian a po churon in pu bor khop mai shui khau fib zet mai shwal churon orin te kong pek chuan nangkha iloin khai ngotange tiru ikalangu kanu kan kalania anti zunga than sei po chuan o nang tak hi chuo ti pa chuan an thlir wangin me cher pu chung chuan aram lam panin an liam ta ai kam lian thlen chuan te konga chuan ma hruain kung lian a chuan khai a vo nen man mai turin in khong zal toy mokatia te kong anu kan chui don chau ti naim ni lung oi lo mel zet chuan an tia te kong ala chuan khon zal sa ni se kei main karon nu hong chu kan pen chak le kan thleng ma ni mai a lo ti le mai sia sanga chuan nu dalin an pen chak tlang khop mai leng len ar khuan hun vela chuan sajali chun thleng ta veilam hreta te kong chu herin me cher chuan an ena thing korong te chun bi vungin mel him zet thian aron hoi chuak ta ala ome sanga khalama khan lo hliaula sang lian kunga nen khan lo chang ro an ti chuan sang lian ala chuan ai ka du lo ka ten enga ka lo kal ve kher chule ati tamaya anan mel thap ta ka chuan azak le deuh chuan ka ti thei ngang lawani savom sapur na lama khan ka lo kal ve dai zok lawani ati le ta chu zong te konga lo matla ani chon mai cher tali lo kengro denga kan lo hruai zok lawani an tia sanga chuan koi zuk leo ro ka lo changa nge tin thing korong le lam chu pana kung lian le nen chuan an nain pianga tenen chuan anan ur tan ta le engamo chen an ur nu po chuan ala che du hau lo maya te konga chuan mai cher chu pianga pelokin aba nuk chu la chuaka thing chu chek ta miel mai a har te chu per ur to mai ni chutianga engamo chena che nu chuan saphai po churon chetanin sanga le kung lian a pon loin ring hle toa
thli la chu thodu viau mai si nen me cherina khuk na sata wang chuan an mi tuet lap hung to hloma chumi nu rei lo te a chuan te kong po chuan a chek pop ta kha ranga lo hling ro o in chua vai chuan in nga lang sang lian tan chho ve te ti pa in sang lian a chu an nem pernol maya ani la chuan a teu lo mai volume ro nga nge ma ka lo kal ve kher chu ti na tol nung shrut mai sia kung lian a chuan lo tlan ro hei le lo tin sang lian rap zong takani a mel te chu var pap thei hiala saphai ron tol chuak chu sranga chuan lo hling chatin kung lian a chuan lo puya me char chun da nain te kong ron chho chuan alua khan fang machi wala omang nang sang lian I hlau boka I chem khan an ki keula zal mayang lau zong te chu da than mai fu zo kania han ti watte an ti chuan sang lian a chuan a zon na tur thing toy ka lo sa tange o parcent tu e tam mai ti na in her mak maya kung le pianga ni sa chun dir et to mai sia kung lian a chuan ti sek te su a ti mi lo ve ni kha sang lian pangang om lo na kha o an tia chuta zong sang lian a chuan te kongan pangang a hlau ti chu a hre thiam ta pangrem chal rang om na nge hi le an ti chuan te kong a chuan ron la vai te o a lo tirang na samai chuta zong chulai ruam khok rum khop chuan an nui ta sang ku nga chuan chi takhian saphai lu chu mei char enga chuan an ena ku nga chuan lo hol betin a fang ma chi wala chuan an ki kawa a tal na sakher mai ma se alu chu ron lor thui lo zo ka a tak sa chu thing koronga chuan ala omani rei lo te a chuan a zalta chumi nu chuan nu chuakin sang lian a thing tuai sa chuan an phuar beta an zon hota a lo lian kher mai lam ni don lai mai hi nia ai kam lui lu nan thlen chuan an chol puya ta po chuan sang lian a chuan ala hnai du chuang lo pianga chuan te kong ni chin khan me che thiang lim te kai soi luamin ka ria saphai nen hian engein kum kai nan na ya tin pui thu zet chuan an zota te kong a chuan vai bel pak tal pa hian pianga lam chuan hoya puku mathu kha kala sherenga saphai hi me che thiang lim nula thiang lim ti zokang nula thiang lim ina hmuwa ta khan lo om reng ro milo ngak don nia ti chuan alo ngak ngar zel mai ni tin min thrila sang tera mut lai khan ro ngengi te thing phuru ka zuya ro ngengi kal fal chu tre thatin ka zuk en chuan saphai chu lo liam me ka ti dan tur ka shrila du lo chung ka hruai thla a du lo han tila a hre ni ber mai kha thing tu luanga lut lai kha ka hmuwa ti chuan chu thu chu ka soi tir ta ni alo om tak po ka ring chia to lova ma se hei alo dik don ani hi an ti chuan makan ti hle maya chumi nu chuan kalan siam le ta pianga te na chuan chan darin a thau le mit le a siak te chun da tha a siak phei chuan an in chu fiam nak naka bol chuaka hian fanu mel thazet mai thang mo ye neya hei wang hiam niang te konga hi heti tak maya phur ti chu tu man an hrebik lo zol sang khua po chuan bun thlen zo lek toa kum that kum ni mo fathang pon chung tha hle lom mai pu bol chuaka chu te konga chuan a kan jing dup maya saphai thau po chu that pui nang yang a ser po servak mel lawani thang moi la chuan te konga chu lo chiao au thaviau boka ring nuna hian zong kan mi ngai na te bulom hi kan lo thalel berani e chuti line lalin lam thom po a tha thin hle maya tuna zong pasal tha ka moe te thu hon buan mun le mong kon lalte nor tura an chua chu hun trep toa pol kun ma in chin fel man ni sen tua chuti rualin kel khum lam ro rel dan chu an riat te la ngai sia
nia liam trep ti chuan zol sang kho chunga vok ngek ri le ui baute nau pangin selem chai thom te chuan khuwa moya asik ni rai to mai ni chuti lai chuan kel khum tlangwal pahnih te chuan zol sang khuwa churon thlengin lal in an thlen chuan an thuken ten an soya lal ngura po chuan apasal tha te kho mangai ti hriain zan lama rel turina da ta khum thanga po chuan a ti tura hailo valu pa le pasal tha te chuan ril kwal ngal zunga zana nei chuan kel khum tlangwal te chuan zan ria bar kham zolbu kai ma deuh si chuan sangku atein lam chun pana chu mi khwal tlangwal te chuan loilu han dil te tein than sei chuan alo chhona me chuan tuen belin khwal waron lu te chuan lo besoma an ni po chuan mong ten hungin tlangwal pakhat zawk chuan sanga rin ai takin iron lang le hara thil tam takan lo ma chhona ni khamrang lalfapa anu pahawin kel khumaron kaya hriang pui lalfanu chun ron bei se ni an thuken dana chuan khamrang lalfapa le chongpui chu anin nei ni chuan hriang pui khuwa chuan din thar lenga buan mun le mong kon kan nor ho don ani ome kan lal le hriang pui lal nu po an ngai tu na buai khop mai thil thazok turan hre thiam bik mai lova lal sai to na hian buan mun le mong kon nor phot adua chu wangin pol kut zoa anin soirem don ani ome tuna hian anin puat cha tana buan mun nor na poron telven cha ka ma se mak deu main chongpui chuan engma soidu lo khosikin amana engma ei thei bok si lo kan mi khwal ten ho nu khan azia le dewa anti chuan sangku nga chu kun tangai maya mi khwal lamin thun ron soile ma chuan tui bur zu pa vok cha chu mek than sei chuan hriang pui lal fanu chu awa poi ve khamrang lama loi chu azuam lo ani don chu ma se an khota ne ro chu na thale don sia thutluk na siam har sa tagani don chu a alo ti ve a chuta sang lian a chuan ani tak chu mole tuna zong buan mun lam nora hun ta ni chu mong kon an tel dona vong pui kwan tel ngei ka ring boka keini la kel khum le zol sang kan ni maya ral rel fu chu ngai ve hleng le ai ngatia in lau chuan khamrang pasal tha te cha mai lo ni khuwa le khuwa te chuin pui ton reng thin kan nia chong pui chuan pasala nei ka ring lo lal nu laril rulian to ve khi chu chuti mai ti lui mai thayan ni lo nio tina vai bel chuan fop ko ka kel khum tlangwal pakhat chuan nia hriang pui lal fanu hian khamrang lal fapa kha nei ka ring bik lo a thin lung on nalam ani lo tlat maya thin lung on nalam nei vek kan nia ma se a thin lung pek nalam an ngoi tlat si chuan thil chu ain her dang lam ve thei tho mai om zenei zet chuan an tia chuti lai chuan te ko choron rilut khutin e khai kanu hei khoilam khwal ta nge zolbu kai turin ka ngal chewa in lo thu veng mai sia tin sanga te chuan mela sanga chuan han thu ve phot mai te hei kel khum lam khwal ten nia buan mun le mong kon kan nor tan don to ni ome alo tia te ko chuan an mi khwal te chu zolbu ka bin don khop ti mel tak hian an melte teya chuta avai bel chun pak hluain tun tum chu ka tel ve to don ania eng ti kong ma hian ka bang to don bik lo sang lam line kan mel phatrok chau maya a thlir tu ni lova sang lam zinga tel ve ngei kha ka du ni e ka va phur to vele an ti chuan an nui hak mai chuta kel khum tlangwal pakhat zo chuan aon thiana kan thuken kan la soi zo lova a poimo ber chu hei hi ni hriang pui lal fanu kha kan khamrang khwal ten ho nu khan tle mina zia chowa amai ro chu ni liam ta khan chin hriat lawina bo zui ta kho che vel po kan dap viau to na kan bei dong ani kan la dap zau to lo nge kan mu zo ta reng lo maya
siang puilal nu chuan sang ku nga hen mu thei ring tlat mai sia chu kanon kal chan pakhat chu ni an ti chuan sang ku nga chu thohok maya sang lian chuan eng tin ani chong pui bo mo anu ma point mu ei lo ti naim ni kham rang lama telam kalin in tirem ti pa chuan tho nalin banglaya silai ngul sei riang ruang chu an sungal mol mola te ko nga chuan avamak tak ve mole nu chui ma sai nom lo ti na nge nia in dai pher veng vung zok a lo ti ve a kel kum tlangwal pakhat zok chuan nia chuti konga chuan kan thiam hau lo mai chongpui khan tui khura pan nge adai kal ti kan chiang lova khami tu ber kher khan num tlang lam khan kha tlangwal ho vinan thuam tha ral ven buk ten siam bela kho chung lama om chun tlem phar mai sia fere san khan chongpui chu kala holo ti kha an hre chau maya dai vel chu kan dap kim ngal viawani ta chuan nu ma kan mulova kan mang ang tak zetani alo ti lea Sangku nga chuan kham rang lal fa pa ten ho tanga niang zat na nge chongpui chu bo chuan kham rang lama tanga lokal te hi pasal tha in zat in nge ron zui tlangwal an than hemem an tia chongpui zong tur chuan azana chua point huama ma se om zenei lawa chua top mai kha aom thai ti hriain angai tu na chu ti fim sham ani kel khum tlangwal chuan kham rang laman ho nu ani thum tuk nin ka hria muang ban deuh char chuan an tia sangku nga zona chu makati dewani te ko nga chuan sanglian isilai khan da phot mai te zolbu kai hunania lenglen huna kan soi ho lenga azan lala che chuangot mai zong la leu pa ten reman tilawang zolbu bo belin bo liam phot mai te ngu alo tia tu ma chuaneng man soi zui talo zolbu lam chun pan don ta than sei chuan sanga zanin chu zolbu khan kai ma saula ron le lokang cheo kha tho chualen tin ngal ngot mai sia lo tin sanga chuan a chang lem lo na lengirun be lawa hole nge chu tu mani zolbu ka chuan tlangwal ho pon loi kim ta valu paro to ka chun hoi kualin khaile hei kel khum lama tangin khual kan neya zanin po hian kan khual tenen lalin kan panangaya kan tlangwal te ro hi chu kan buanang chuti ruale ro chuan in ring reng khan lo omula ral dawa ramu thei turin lo in buat seng cheu zanin po hian am takin lom nu te tanan in om hau si lovin in leng don nia an ti chuan tlangwal lo chun lo thum hak maya kumu palam te po kadeu ho hian lo hoin buan mun le athurol puite chu norto tura anin ngaya pasal tha ten thudel kil khan nei miau maya rangkhu mate thang dola le ro na ten an mi khwal te buan an tum te reng nen anan ngai to chianga afu berdon lo ti chon hre thar vele ta kel khum nen phokhat in tro man nia ral raman chua ho huna an ral pal theni ti chuan hre ran maya valu paro to kale kel khum tlangwal te chuan lalin lam chu panin pukhwal ne ka chuan tuna zong buan mun lamin nor don ta mo o kan that lai hun khan ni se tina vai bel chuan hip ko ka an wang lai chan chin an soi tran don ni na lang ta sang lian a chuan sanga in lama lo zuk le toro sang zoni tarun kalova belange nang zong nui la neya thu tha tak a fa don che niang an ti chuan te ko nga chuan lo tui ni zatin sang ku nga po in lam pan chuan a ho ta chuti lai chuan mun hluilal ina lal leu pa te chun thu kwal thap maya lal nu ngur vuani po lalpa bula tui bur zuina thua a mela chu thatel tel mai ni na lang lal ru ma chuan upathang nu na lam chuan hoya hei pol kut kan nai ta hle maya ram chua hun thani karing tun tum chu kan tlangwal ta nen hian zuang on kham lam le warung lui lam te ko hru chinila kan rambo hi mem ti te po chian paula wa thaw mem
pasal tha piang thanga te chi teng po hi an lo kir harin karing lova in lo thlen kim chuan pol kut kan mang thei to mayang an ti chuan upathang hnu na chuan lalpa mun hlui khuwa kan luana reita tun tum chu ka phur kher mai pol kut limom takman hi kan phu ni kan tuitlan la tha bule bala ni se mal som na kan donga kumin zet zong fathang po pung hle zong ani hi I thuang chuan kan zungwa ka nge pasal tha chung ko pakhan tlangwal hrualan ngai thu kha min hril to nge ngea du thu sama chuan tlangwal tamlam hian min zui se ka du mange ral ven bu kan nei tha eng kan ti em lo tura ngayang an ti deu dua upakhal vunga chuan khai lalpa tlangwal tam takin tir chua hun nin ka hrelo khual thua ka hriat ma ni se buan mun le mong kon ten riang pui le kel khuman nuaya kholuya khan la kho sa chu ni la min noi tel ve ngein karing tuna po hian englai poron chemai then nin ka hria alo ti ve chuar thunga ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du tok lenga angai nom thin khop mai